Rilru pek lai chuan tih tih theih loh maw tlan tak tak lai hi chuan maw tawng te hi a peih awm miah lo nia tum bur a tlan a ngai tlan chak tur chuan maw aw helam kawng chu a la tha khawp mai aw hei. Mahse hnim lutuk a maw kawng hi tawh a chuvang chuan fimkhur deuh hlek ngai phone an lo neih loh phei chuan maw motor in a kual zung zung bawk sia kawng hi a rinawm ve tep hnim in a lo hliah zel chuan a zia awm lo maw ka thlenna tur hi minute 28 a lo awm a google maps ah ina sana min pek hi darkar khat leh minute. Tlem kan tlan dawn a minute 41 ang vel a nia ka thleng hman ang emaw google maps ina speed min pek ang hian minute 28 a lo awm a khuar neuh neuh a awm a aw tim tawh lo mai ang khuar te pawh maw vistrom a lo awm come on yeah yeah kawng hi a te lutuk a maw chuvang chuan. Ni lo ngai lutuk a io aw khuar leh thut thut zel a aw tian bike a an chuan a an tlan vel te motor a zin kual iau khai ten ve a khuar rap thlak kha chu in hmu hman nem aw ka hre lo va. Ka tlan muang peih lo nei chu maw vawiin chu io chuvang chuan tlan pawp pawp dawn a ni aw helai chu kuari deuh reuh ni vang hian ah a tla deuh reng mai a aw minute kua a lo awm a kilometer hnih chuang a lo awm a ah ka thleng hman ang em google sana min pek hi Mizoram kawng ang ah hian a hman tlak em tih te ka test mek a nih hi ve a ah kawng chhe lutuk chu ni lo na helam pang kal daih ang a nuam zawk bawk kawng chhia te chu a fish tawm alawm ah khai ka speed phei chu hmu ve ula chuan ah kan club pawn pawn min ti ang kawng a te maw tiang ah hian hawn pek tam angai ka khuar deuh deuh hi a awm a hei tiang hian ia ia kan chhun zawm ang a sana nge thleng hma keimah maw ah kan en chhin mek a ni Mizoram kawngah hian a ti tak tak thei em tih te Google map hi a rin tlak em tih te maw hei Google sana min pek aiin ka thleng hma minute li a lo awm a minute li maw minute li in ka khum a nih chu ka thlen tum na maw dan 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 a va tha em eee mahse ka tlan chak lutuk a maw a ngaihna awm lo ah minute li in Google sana min pek ka khum e hei ha darkar khat leh minute 41 tlan turah hian ahh minute engzat in nge a inthlauh tak le an hre mai ang ka chhut vel peih lo maw minute lin ka khum a ni mai chu zawng chu a ni mai he helam chu kawng a va la diak ve tui luan chhuahna awm loh vang a ni hi a. Hei ha helai chu hmanah thian panel a nen. Pawl rang kan kal a kan haw kawng kha nia hei tlem chuan an lo siam ve deuh tawh a then lai chu kan kal lai phei ka chuan ah Thunderbird in kan kal a a hreawm ang reng khawp mai a diak bawk si kan thim haw a chuan kan haw tlang peih ta lo a khami tum phei chuan ah sawtah Mualungthu ah sawn daiah sawn kan riak ringawt a a tuk zingah kan tan haw ta tiang vel chuan ha. Enge hreawm kan tuar a khami tum phei chuan a diak bakah khan kan inphur bawk sia maw ka Thunderbird ah khan umm hei hi Phulmawi khua a ni thei ang bawk. Mami hei eng khua nge? Phulmawi maw awle Phulmawi hi ah in hi sanghnih 21 leh sanghnih 22 chhiar puiah khan zahnih 71 leh ah zathum sawm vel anga chhut a ni a zahnih 71 leh zathum sawm bawr vel anga chhut a ni a tichuan mihring hi mipa hi za 46 ang vela chhut a ni. An la tlem ve khawp mai chuan hmeichhia hi 31 bawr vel a ni a maw tiang vel chu a ni an la tlem ve khawp mai phul mawi a ni an khaw chhung pawh a la diak ve hle mai hei kawng a la siam chiah lo a khaw chhung hi chuan lo kan deuh zel a company in maw tui thuk deuh hi chu dai ve lo mai ang. Hmanah thian panel ah nena helai kawnga kan kal lai vel chuan a nal asin aw zanah ruah sur bawk sia maw bakah hei tuna mi ang hian a la ro lo va fur a nia hei tun pawh a ke hnung hi a tei char char mai a hemi a phutah hian maw lung thil ang hi a awm ve zel a ka gear oil hi a bua mawn le a nam hum hum tawh mai gear oil hi chain loop nan ka tia ka ak ka ak a a bur deuh tawp hian chu chu a englo man aw ka tia umm come on be strong you can do it hei tun pawh a la diak khawp mai mahse ah tlem in an ti fai ve deuh niin ka hria ia tiang lai chho te hi a diak ania aw kan kal lai chuan a rei tawh deuh hlek a yo ka leng thei ngem aw diak rap loh hian. Chuan a diak ve hlai vel chu tui hna tam aniang tui hna tam aniang a ro har em mai hei an al bawk si yo class kan ti chho tawh teh ang yeah ka la chawl miah lo va ka zing chhuak kha ah hei hitachi ka nen helai chuan bei nasa dawn khawp mai hei yo come on ka kalna hi dik ang chu maw tiang ah hian kal sual te hi ngawl teh mai nia aw yeah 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 umm come on buddy let's go buddy you can do it ka tlan chak duh lo ya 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 ka va tlut deuh ve a ke hnung a peih zel ya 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 ha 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 ai a ninawm ve cement an chhung dawn a ni kha khalai chung kha chu a chhan chu a diak nasa bik a niang tui hna tam a niang ih metal englo ringawt kha chuan a dik thei dawn lo a niang chuan a bak hi chu awm vak tawh lo tur a ngai ang aw kawng yo rawn phei khu ve hei tlak te pawh a hlawm ve khawp mai fur ah phei chuan kawng thlang lam hi nek miah lo tur maw ruah a sur vel lai phei chuan diak mahse tlem in a rau deuh hlek tawh a tun tum chu an diak tak tak lai vel phei chuan truck hi pel daih ang ti hian sut cut san daih ang come on baby oh in awm ve vai truck hnua tlan chu in awm dawn ve hmanhmawh der si lo a. Amah saw maw hmanhmawh der si lo maw min kian dawn chuan ka hria an fel thei lutuk maw he lampang tlang nu hnathawk vai ho hi mi hian kian zung zung zel ha an hawihhawm. Aw mi pawisawi an hlau helai vai ho hi an fel lutuk piau chiah ka rap vel peih hle nem maw hmm come on you can do it my bistro my kem hi awlsam vek mai chuan he bike hi ka duhthusam na em em chu tia second gear ah te third gear te lut ila han pawt leh chil a a dawk nghal zawt zawt mai a ka duh aiin ah ka rest na mah mah tih tur te hi a ni thin zawk a duh aia rest nat maw pick up a tha leh lutuk hi a tawk khawp mai 250 chin chu. Mai mai sin hei kuari a nia he lampang hi tlak thlak chuan thi ni mai thih maw muangchangin fimkhur deuhin kal ang aw a nal ve tho sia hei tui tlinga he lampang hi thlang lampang hi ti hian khu khu lai khuan a hmu thei em hei helai te hi ni mai a lang thei ang chu maw ka GoPro a tichuan hei helai hi kuari a ni chuan hmanah nela nen bike ke kan siamna hi helai ah buk ah hian pafa hi an lo awm a Thunderbird tho hi an nei a an ni pawh pawl rang lama kal haw hi an nia an ke lo thep a helaiah hian an mu tawp mai a vawikhat zan rei tawh a ni a chuan motor in kan phur phei a ah tlung velah hei zan laiah miin kan kaih tho chawp a ah chu chuan min lo siam sak a pa fa ni bawk sia an chau lutuk kawng chhe bawk si nen khan an mu tawp mai a maw aaa mawi sin view hi en teh u Mizoram hi ah mi ram hi kan mamawh lo reng reng maw environment kawngah te thil dang dah te pawh kan mamawh chi tian reng hi a awm kan hmang chhuak thiam lo mai mai a ni aw amaherawh chu ia hei hi tun hma lunglei kawng hlui zel kha a nia lawngtlai te pawh tun hma chuan he lampang atang hlir khan kal a ah tunah chuan zawh ngai loh tam tak kan awm tawh ang a. Marawh chu ia he lah hian kuar hi lung an la bawk a aw ia pem lo ve ia ia a la diak mai sia maw ka perh peih loh sin le hei helai pawh hi tlak thlak chuan thihna a ni mai hei a lang thei ang chu maw tlak thlak chuan thihna a den khawp mai chuvang chuan helai a chhak lampang hi theih tawpin an kher dawn an kher dawn a niang maw helai lung hmun hi ni loh chuan hei tawlh hlek se a den lutuk maw eh ka kalna tur erawh a la diak hei hi kan sawi chhunzawm anga lawngtlai vel lunglei te an kalkawng hlui ber kha a ni ta tun hma chuan. An kal rei thei em em mai a, tuna Thenzawl lampangah sawn an kal an la kal lo va, Serchhip atangin Hnahthial road ah dawn lamah an kal a, ah kei ni pawn kan hre pha tak tak chuang lo maw, kal phei chu ka la kal chuang lo a khatiang hun lai chu aw hei chu a tla ami an ken ve kawng lai tak a an hnawm hawk mai a, ah kan kal pha ve hman chuang lo khatiang hun lai kha chuan kan la naupang a. Aw marawh chu kal tawh tam tak hemi kawng zawh tawh zawh ngai ta lo tan chuan lunglen thlak dawn lutuk a hei hi tlung vel luh hma vel kha a ni a ia va kawi ve kawi tha lutuk tui hi maw hei ah kawng lai takah ding naupa saw tui hi tam em em mai a ti hian aw umm helam pang hian kal rawh min tia a dik thei mai ang. Aw aw umm hei helaiah te hian tui a tam em em mai a lung kar atang hian tui hi a rawn chik chhuak a aw hei ti hian kawngah hian a luang per pur mai a Mizoram chu tui hna kan ngah a ni aw chuvang chuan ram danga thawn chhuak thei thawn chhuak thei tur khawpin tui hna kan ngah a ni aw. Tlungvel khaw chhung hi hetlai atang hian a chho thei bawk a hmanah khan vawi khat chho vawi khat chu ka chho tawh a mahse tun hnu hian ka kal ah vawi khat chiah ka la lut chho va tun chu hei kawng a that pawh ka ring chiah tawh lo hei a khaw chhung luhna ve tho a ni chuan sawtah a engloh khan a pawh thla a tlungvel hi an pui ve reng reng emaw mihring cheng hi ah in hi. Sanghnih zanga 29 bawr vel an awm a tichuan ah mihring hi mipa hi 1238 ang vela chhut a ni hmeichhia hi 1291 anga chhut a ni bawk a ah an tlem lo khawp mai tlungvel khuai chu hei hi ah thingsul R D block in a huam vek a ni ta Aizawl anga chhiar a ni 09 a ni tawh mai ang chu maw a la dik chuan aw in hi sanghnih ah 21 leh sanghnih 22 chhiar puiah khan sanghnih zanga 29 angin a inchhal ve a tlungvel khaw hi kan la lut chiah lo va an sawi lawk vel a nih chu kan lut dawn tho a kan hmaah. Kan teu tlung vel hian view mawi tak mai a nia saw lai a piah saw ahh englo kha nia darlawng khua kha a ni chuan nichinah ka kawng sawi kha lai hian a rawn chhuak niin ka hria. ka hriat suat loh chuan hei hi ahh englo ni aw tlung vel a ni sanghnih zanga sawmhnih pakua vel in kha awm a mihring kha mipa kha sangkhat leh tih a in a in englo va aw hei tlung vel khua a ni tlung vel khua hmu khat tawh te pawh kan tam ang chu chhiat chu helam pang kawng zawh ngai tawh lo tan chuan maw tun hma chuan hei hi Lunglei kalkawng kha a ni thin a nia tunah chuan Thenzawl lamah Hnahthia lamah kan kal ta vek a chuvang chuan umm kalsan leh phawt ang Tlungvel khua atanga view mawi tak tak te kan thlir pah bawk ang a aw video hi ah ka chhuah thiam lutuk lo a ka vang bo thei lutuk a amaherawh chu ah milo hlut sak a milo en sak thin a ah ka lawm thu ka rawn sawi ni maw lawm thu sawi te i har a maw theory a pawimawh lo maw boss deuh theory a pawimawh lo a practical a pawimawh maw ha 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 Come on guys Aww Kawng hi lai chuan tlem a speed up ve zel hi nuam ve a a bike hi a chak tha ve thawk khat a maw 250 chin hi chu ah KTM 250 aiin a thatna chu petrol heh lo zawk ah throttle pek nat a ngai lo press nat a ngai lo maw englo ah te pawh kawng chhia te pawh hei tlung vel khua hi khaw nuam deuh mai a nia. Marawh chu hei company na kawng an siam vel avang hian a lawi luhna vel ti mai ang khatiang kha rual rem lutuk tawh lo va ni lo pheng seng chuan khaw duap tak mai a ni maw. Umm fimkhur ang ai deuh hlek khaw chhung aw motor te awm ve pheuh pheuh tan a marawh chu motor tawh tur hi a vang deuh hlek he lampang chu. A then laiah kawng a chhia kawng hlui ka kal lai chuan helampang chu chhun engah chuan a nuam zawk mah a manaw ka tia tun hi dar 12 leh minute 33 a ni aw tikhan tungvel khua chu kan zawh tawp leh ta a a piah chuan darlawng khua kan fang anga darlawng khua pawh hi an lian lutuk lova. Hmar chu phul mawi ai chuan an lian deuh hret ni chen a kan luh hmasak zawk kha maw phul mawi kha hei tlungvel school vel a nih hmel a helai hi hei tlungvel ala ni zel chuan tlungvel leh ah darlawng hi chu a in si deuh reng mai a ti mai ang ih an englo angah chuan si deuh reng tih la dik maw. Tiang hi kan ning thin maw kawng hi ya ya ya. Darlawng khua ni hei hi maw Darlawng khua hi ih in hi zaruk sawmli atanga zasarih sawmthum pakhat ang vel a ni a tichuan mipa hi zaruk sawmnga pathum ang vel a nia hmeichhia hi a ka tih ah zathum sawm pathum ang vel a ni mipa hi maw hmeichhia hi zathum sawmli ang vel a ni a a hmeichhia hi an tam deuh hlek a ni tichuan hei an kawn hemi an khaw dung hi drone in ah kan en ang a hei. Tuna kan huang hian maw aw hei hi drone footage a ni a hei an khaw chhung hi tia kawng hi a phei zar zar mai a tlang dung a tlang chhip a khaw din a nih vang hian hei hi tlung vel hi a chak deuh hlek a mahse an inzawm deuh reng tho a inzawm lohna chu chhe te a ni maw tichuan hei kan huang hian darlawng khua a ni hei hi aw princess pawm kha maw tunge kha le aw mi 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 ka ngaisang a nia princess. Ka maw ei khutah ah eng ram nge kha le aw ka tiang ramah khan miss te zuk ni ve kha an lar lutuk ringawt dar lawng khua hi maw tichuan helai hi tlem an la siam a umm dar lawng khua hi khaw nuam tak mai tin a view pawh a mawi em em mai tlang chhip a awm a ni a lehlam lehlam atangin thli an dawng a hei kan hmuh ang hian tuna kan chhiarna mek hi darlawng khaw chhung leh a chheh vel te a ni a drone footage leh ah hemi gopro footage te kan mix kual dawn avangin ah angle hrang hrang atangin kan thlir thei dawn a ni hei hi chu maw. Tichuan tunah hian ahh thingsaw lamah ka pan phei tawh ang a hei hi episode two zel kha a ni a episode one chu kan thlir tawh kha maw tuna mi hi episode two aw awle tikhan darlawng khua chu a tawp ta a darlawng kha in zaruk sawmli atanga zasarih sawmthum pakhat ang vel a ni sanghnih sawm pakhat leh ah ka tih sanghnih sawmhnih pakhat leh sanghnih sawmhnih pahnih chhiarpuiah khan maw umm chuan mihring kha mipa kha zathum sawm pathum ang vel a ni a hmeichhia kha zathum sawmli ang vel a nih chu maw. Tlang dung hi nuam ka tin em em chu view a tha thei lutuk a maw hemi tlang dung bik hi aw lehlam lehlamah hian view hmuh tur hi a awm thin a hmanhmawh loh phei chuan ah drone te khala englo te pawh kha a nuam viau mai a tel daih ang aw ti helai te hi a mawi khawp mai aw helai hi an la chhung chiah lo a cement in hmarawh chu a la zia tho mai umm helai tlem in diak deuh hlek a iauh iauh. Ni tha bawk a vawiin chu a view pawh a mawi turah a ngai ang ah iauh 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 come on come on come on buddy aw lung thil tiang ah hian ah tluk pawp thal tawp te hi a awm a nia corner ah hian maw hei lung thil hi iauh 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 a ke hnung hi a paih thawt thawt zel ah ah come on come on ti chhin ang aw ka thal tawp lo turah ngai ang kawrh awm lo vanga tluk te kha awm ve thei tlat ve maw kawrh awm lo vanga tluk te kha awm ve thei tlat khawnge drone ka khalh chhin ang aw follow mode in chinah tlung ah darlawng khua drone footage te kan en tawh bawk a follow mode kan ti dawn chhin ang mahse ka ka thleng tlai lutuk ang aw ti chu ka inngaihtuah a 22 leh 40 a ni a ah kawng a va nuam em kawng a nuam lutuk aw view a tha si he lampang view hi a mawi bik left lampang hi maw tunah tak hi chuan changin ding lampang te changin thlang lampang te chhak lampang te tikhan a view thei a a nuam a ni hei kawng te hi ka ta vek a nih hi tunah tak hi chuan tumah an awm lo va maw aw iah iah umm mahse kawng tha tak hian fimkhur a ngai kan tlan chak lutuk chuan corner ah kan cut zo hman lo ang tih te hi a hlauhawm a aw ah chuvangin over lutuk lovin maw a awm tawkin kan speed kan up a ngai kawng thah hian kawng chhiah chuan tlemin a englo deuh pawn a pawi lo a ke peih loh nan maw chuan mahni a ti rek rek te hi ka peih a kei chu aw ka tui a ni maw midang hman hun te midang englo te hi a buai thlak ve em a thurual tak tak theih loh phei chuan aw marawh chu club ka ka join a club ah hi chuan ka active ka thei apiang chu a nuam ka tia tin tel hram pawh ka tum a ah erawh chu thil tam takah hian thurual theih lohna chin hi a awm ve vek tho a hei yma lungphun a ni a kum sawmruk na lung an phun tihna a niang sawmruk te kha a intar bawk a tunah hian dar lo nga tangin ka tlan phei mek a ni aw aw kawng hi a tha ni gat te ka vuah lem lo a ka tlan chak dawn loh vang hian tigat ka vuah lo a su chiah ah aw but chiah ka bun a chuan jacket pawh ka ha lo a ni ha lum lutuk a umm tiang vel chu a ni ka ti hmuan maw ah yo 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 a nuam hle mai kawng a tha bawk a a view a tha thei khawp mai thlasik rim a nam chuk tawh a zing lam leh tlai lam phei chu aw hei he lampang view te hi a mawi zia khi lai khi saitua leh keifang vel kha a ni a mawi em em mai a. Ka muang chang mah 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 kan tlan deuh thin ang e aw umm eee khaih en mah teu aw he lampang hi kan ding lawk ang e view hi a ui awm thin maw he lampang view hi kan ti lang ve hrim hrim ang e hei a lang them aw ka hre lo va khulai kawng lang tur mai khu. Keifang kalkawng kha a ni hei ti hian a lang chho a a mawi em em mai a ni maw Mizoram hi a view a tha a ni tunah hian ah dar 12 leh minute 43 a ni maw kilometer hi sangkhat leh 11 ka tlan leh tawh a mahni ka thlak atang khan ka tlan hnem thei khawp mai ah nitin deuh hian kilometer 30 chuang ka tlan a tichuan hei helai kawng te hi a dum hlarh tawh mai khaw khulai then. Chu an siam mek te pawn a ang a khaw lai tak phei chu ka kawkna hi a dik lo nih pawn GoPro leh ka kut hi lang thei lo maw chuan helai tlang pawh khi a mawi khawp mai hei ti hian umm ka let tawh ang ah petrol pawh ka rin ai ka hmang na e tun tum chu chhan chu ka tlan chak a ka race vak vak a eee khai hei helai buh hmun te hi lang thei ang em aw a mawi lutuk ka riak mai dawn ten ten helai velah kei ila maw riak tawp mai ila duh hun a haw leh theih tho a aw a hmanhmawh thlak lo em mai tawh aw tikhan awn kawng te pawh heti hian awn thei a maw heti te hian thui deuh tlan kha ka pei vak tawh lo a tunlai tak phei chu chu ai chuan kawng ngaiah angle dang dang maw ka kha pawimawh tawh zawk a aw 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 come on a va nuam em aw kawng thah chuan umm ehe tihian kan kual phei leh dawn a ni maw. Awm ling la te kan la thleng ve thei si lo a mahni rawng ah hian kan rak kan rak mai dawn a ni hi a sum phei alawm ah buai thlak thei em em mai a intuak ngat ngat ta ila chuan tih dan chu awm thei ang a amaherawh chu ka dinhmun ang ah chuan a buai thlak ve lutuk a aw. A zawng zawng hi la thei lo va umm 60 an ti deuh chian ang e he lai thleng chu motor a rawn kal thut lo ang chu maw. Yo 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 insum a ngai tiang kawng tha hian maw insum a ngai. Tiang kawng tha hian insum a ngai hei ah hei ah tang vawi ri pawh mawi e ek hei ek hei 95 ah pawh tak tak thei lo maw kawng hi kawng hi a pawh tak tak thei loh a kual zel tho. Lak mam tak tak thei loh, lak mar tak tak thei loh ka tih na. Za pawh kawk ve hman lo. 94, 95, 97, 98 down leh tho ngai. Aw hei tiang kawng kual ah hian maw. Aw tang vawi ri a mawi. Tun tum chu ka video a thui leh deuh mai thei a drone footage neuh deuh te nen heti nge maw le kawng laiah lung a rawn tla mawn le kawng chhawk a mi hei hi N_S N_S_S government eng school nge kha le ka chhiar hman lo a aw i suat tawk turin peih aw come on aaa a va nuam em hei standing position a ni tuna mi hi chu mahse tiang ah hian tluk thal tawp hi awl teh mai nia ah yauh aw pawng deuh deuh lai awm leh nghal a then ah maw khu lai khu J_N_V an tih kha a nih hi J_N_V school maw yauh eee nuam e aw saw lai piah deuh atangin drone kan khalh anga follow mode te kan ti dawn a ni maw it's a good style let's go.